Hawlin zavaiin chibai ka buk vek a chu. Tun tumah hian Pathian thu pawimawh tak mai zir ho leh ngaihthlak ho kan tum dawn a. Ngaithlatu zawng zawng te thinlung inngaitlawm taka rilru tawngtaina nena he thuchah hi lo ngaithla turin ka ngenin ka sawm hmasa cheu a ni. Tun tumah chuan Tirhkohte bung 16 atang hianin zirlai zir ho kan tum dawn a. Kan thupui tur chu Tan inah Lalpa a inpuang tih a ni dawn a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Tirhkohte bung 60 chang rukna atang hianin kan han chhiar ange. Tin Thlarau Thianghlimin Asia rama thuhril a khap avangin Phrugia leh Galatia ram chu an fang chhuak ta a. Tin Musia ram kiang an thlenin Bithunia rama Bithunia rama luh an tum a, nimahsela Isua Thlarauvin a phal si lo va. Chuli chuan Musia ram chu an pel a, Troas khuaah an chhuk ta a. Tin, zanah Paula'n mumang angin Makedonia rama mi pakhat dingin, Makedonia ramah lo kai la min pui rawh ti a ngen chiamin a hmu a. Tin, chu mang chu a man zawh veleh Makedonia ramah chuan kal kan tum ta nghal a, an hnena chanchin tha hrilah Pathianin min ko tih kan hria a. Chang sawmpathumna atang hian kan chhiar leh nge. Tin chawlhniah chuan kulh kawngkhar pawn lamah lui kamah tawngtaina hmun nia kan rinah chuan kan kal a. Tin kan thu a, hmeichhe lo kal khawm hote hnenah chuan thu kan sawi a. Tin, a hming, Ludi, puan sen duk zuartu Thuatira khua mi, Pathian betu hmeichhe pakhatin kan thu a hria a. Tin, Paula thusawi chu zawm turin Lalpan a thinlung a ti var ta a. Tin, amah leh a chhungten baptisma an chan zawh ve leh Lalpa ring tak zeta mi ruat chuan ka inah lo thleng rawh u tiin min ngen chiam a, min chelh ta a. Tin tawngtaina hmunah chuan kan kal laiin nula tu emaw ramhuai a enthiam zawlin min tawk a. Ani chuan a aian avangin a pu te chu sum tam tak a hmuh tir thin a. Chu mi chuan Paula leh keini mi zuia heng mi chhandamna kawng hrilhtu cheu hi chungnung ber Pathian bawi an nih hi tiin a au va. Chutiang chuan ni rei tak a ti thin a. Chutichuan Paula chu a lung ni ta lova A hawi a, ramhuai hnenah chuan, Isua Krista hmingin a kawchhung ata chhuah thu ka pe che, a ti a. Tin chutih lai tak chuan a chhuak ta nghal a. Tin a pute chuan a sum, an sum hmuhna a bo tih an hriatin Paula leh Sila chu an man a, hotute hmaah dawr hmunah an hnuk lut a. Tichuan roreltute hnenah an hruai a, Heng mite hi Juda te an ni a, kan khuan tibuai em em a, dan eng emaw kan lawm leh zawm thiang lo te hi an hril thin a, rawp mi kan ni si a, an ti a. Chutichuan mipuite pawh chu tirhkoh te bei turin an lo thawk ve a, roreltute chuan an puan te an phih hlih sak a, tiang a vuak thu an pe a, tin vawi tam tak an vuak zawhin tan inah an khung a, a vengtute hnenah him taka ven tur an ti tlat a, chuti kova thu an pek avang chuan ani chuan rip Chhung nungah a khung a, an ke te chuan thingkawl a bun tir tlat a, chang 25 na. Nimahsela, zanlaiah Paula leh Sila chu Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a, mi tang ten an ngaithla a. Tin thawk leh khatah lir nasa takin a lo nghing a, churi chuan tanin lungphum te lam chu a nghing a, tin kawngkhar zawng zawng te chu a inhawng nghal a, mitin kawl bun te chu a lo inphelh ta vek a, tih thleng hi ni se, Pathianin kan thu thianghlim chhiar te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Tawngtaina tawi te kan nei nge. Min hma min enkawltu kan pa duh tak van ropui a mi. Tun darkar hi i awmpuina leh chenchilhna a tharin ka rawn dil a. Tuna thuchah sawi tur kan inbuatsaih chhoh mek a hi. Thlarauin hriak han thiin a ngaithlatu zawng zawngte thinlung thleng phak a nih theih nan thil tih theih nen han thuam la. Nangmah a beiseina thar an lo neih theuh theih nan khawngaih takin i awmpuina a tharin kan rawn dil a ni. Engkim i ropui nan ni se, chung chu Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle Pathian hi kan hmangaih a, amaherawh chu a chang chuan Pathianin kan chunga ro a rel dan hi kan hrethiam thin lo a ni. Tirhkoh pawla nun hi han en ta ila, a chunga thil thleng hi a rin loh lam thil daih a ni chiang khawpin a rinawm a ni. Pathianin a chunga rorel dan hrethiam lo zingah hianin a tel ve ngei ka ring a ni. Helaiah hian kan hmu a, chanchin tha hrilin an chhuak a, Phrugia leh Galatia ram kha chanchin tha hrilin an fang chhuak thawkhat tawh a ni. Tichuanin, chutia chanchin tha an hrilh zawh thawkhat tawh avang chuan an ram thenawm Bithunia ramah luh an tum ta a ni. Bithunia ramah khan luh an tum a, enge tih an tum kan tih chuan chanchin tha hrilh leh zel an tum a ni. Isua Krista kha a thi a, a tho leh tawh tih chanchin tha kha hrilh darh leh zel tumin Bithunia ramah khan luh an tum a nih chu. An thil tum chu a tha a, a dik a, a ropui a ni. Thil tha tak tih an tum a, thil dik tak tih pawh an tum a ni. Amaherawh chu, chutianga Bithunia rama luh an tum lai chuan kan Bible chhiarah khan engtin nge inziah kha? Bithunia ramah luh an tum a, nimahsela Isua thlarauin a phal si lo a ti a ni chu. Chanchin tha hrilh darh leh zel an tum a, thil tha tih an tum a, thil dik tak tih an tum a, mahsela Isua thlarauin a phal si lo a ti a nih chu. A van mak em tiraw? Thil tha tih an tum, thil dik tih an tum, mahsela Isua thlarauin a phal lo, a khap tlat mai nih chu. Keini pawh hi vawi tam tak ruahmanna tha zawk Ruahmanna tha tak tak te kan nei a, mahsela chu kan ruahmanna chu a rawn thleng thei si lo a ni. Lehkha zir chhunzawm leh te kan duh a, engvai nge lehkha zir chhunzawm leh kan duh? Zau zawka rawng kan bawl theihna turin lehkha zir chhunzawm kan duh a ni. Kan thil tum kan duhna chhana kha chu a dik lutuk, mahsela chu chu a thleng chuang si lo a ni. Kan nu te, kan pa te hian min la dampui sela kan duh a ni. Engvai nge min la dampui sela kan duh? Nasa zawka rawng kan bawl theih kan inbeisei a. Kan nupui ten, kan pasal ten min la dampui sela kan duh. Engvangin maw? Thuk leh zuala rawngbawlna thuk leh zual kan inhman theih nan kan nupui te, kan pasal te kha kan mamawh a ni. Amaherawhchu chu chutiang chu a thleng si lo tam takah chuan an thi a, an boral tho a ni. Ka nu te hi hrisel sela hi ka ti thin a ni. Dam sela, tha takin dam sela ka ti thin. Engvangin maw? Rawngbawlna ah thuk zawka ka inhman theih nan, ka rilru zawng zawng ka insawr bing zawk theihna turin ka nu hi hriselna tha tak nei sela ka ti thin. Mahsela ka nu chu dam thei chuang lo, zunthlum natna in a bawm a bawm tlat tho si nih chu. Thil tha tih kan kan duh a mar chu chu kan chungah a thleng thei si lo a, harsatna leh buaina ten kan chhungkuah keimahni mimal nun ngeiah pawh hianin thuk takin bu a khuar tel tel emaw tih mai tur hianin a awm thin fo a ni. Tirhkoh Paula pawh hi chutiang chiah chu a ni. Thil tha tih a tum a, Chanchin hra puan darh a tum a mahsela Isua thlarauin a phal si lo a ti tlat mai nih chu. Tichuan zanah chuan a mu ta a. Tui takin a mu a, a mumangah chuanin mi pakhat hi hmu ta nih chu. Tihian mi pakhat hian a hnenah thu a rawn sawi ta a, Makedonia ramah lo kai la min pui rawh tiin a rawn ngen ta chiam mai ni a mumangah chuan. Tichuan zing an han tho chu zana a mumanga aw a hriat a kha Isua aw ni ngei in a hria a. A hma ruahmanna a neih tawh zawng zawng kha a cancel vek a. Chu Pathian aw a hriatna lampang pan tur chuan a rilru chu a insiam ta nghal a nih chu. Engtiang takin nge ruahmanna an lo kalpui tawh chu kan hre lo va. An hun lai te khanin enge lawng lawng ticket te pawh an lo cut fel vek tawh mai thei a, kan tun ang tun ang lai chu ni sela sumo ticket te thlawhna ticket te pawh an lo cut fel vek. tawh ngei ang le. Chutiang khawp chuan ruahmanna an lo kal an lo kal thuipui tawh mai thei a ni. Amaherawhchu chu engtiang pawhin ruahmanna lo kal thuipui tawh pawh ni sela, Pathian aw a hriat rual rual khan chu a ruahmanna zawng zawng chu a cancel nghal a, Lalpa aw a hriatna lamah chuan a kal ta nghal a nih chu. Hei hi unaute u kan mamawh em em mai a, mihringte chuan ruahmanna kan nei ve tur a ni. Kan hmalam hunah hmachhawp te kan nei ve a, chumi chu ka zir ang. Nupui pasal ka nei ang. Chutiang khatiang chuan in leh lo ka sa ang a, tiin ruahmanna nasa lutuk mai kan nei ngei ang. Kan nei ve tur a ni chu pawh chu. Amaherawhchu, chu kan ruahmanna chu Pathian duh dan a nih loh chuan, Pathian duh dan zawng kan rilru her rem tur hian kan thinlung hi a inngaitlawm tawk tur a ni. Kan rilru hi a zero tur a nih chu. Pathianin engti turin nge min duh tih zawk hi kan thlir thiam tur a ni. Kan tunlai khawvelah hripui avang ten kan duh danin kan awm thei lo a, hei boruak chu ziaawm lam chu pan chho tawh mahsela, A hma hripui a rawn len chiah khan tumah kan inring lawk hman lo. Ruahmanna kan lo nei a, kei ngei pawhin chumi hmunah chuan rawng ka bawl ang, chutiang khatiang chuan ka ti ang tiin ruahmanna nasa lutuk mai ka lo nei tawh a nih chu. Nangni pawhin ruahmanna tam tak in lo nei tawh ang. Amaherawhchu chu kan ruahmanna chu kan tih theih loh zia chu a hretute vek kan ni. Lalpa hian enge hemi chhung hian ruahmanna a neih tih zawk a hrethiam tei tur hian kan thinlung hi kan inbuatsaih a ngai nih chu. Mi thenkhat chuan kan duhna ringawt te kan ngai pawimawh a, kan thil tum ringawt ah te khan kan insawr bing a, Pathian aw hre thei lo tur khawp hian kan thinlung hi kan inkharkhip tlat mai thin a ni. A pawi em em mai nih chu. Unaute u, Pathianin engti turin nge min duh? Pathianin engtianga awm turin nge min duh tih zawk hrethiam tur hian hawh u, kan rilru hi i dah ziro ang u, i innghaitlawm ang u. Chutiang ni lova keimahni duhna ringawt te, kan tumna ringawt te kan ngai pawimawh ber a nih chuan Pathian in kan thinlunga thu sawi hi kan hrethiam thei dawn reng reng lo a ni. Ruahmanna Pathian a nei a, i tan leh ka tan ruahmanna a nei a, chu Pathian ruahmanna hrethiam tur chuanin kan thinlung hi a inngaihtlawm tawk a ngai nih chu. Tirhkoh Paula te pawh kha Bithunia ramah rawngbâwl turin ruahmanna an nei tawh. Mahse la Lalpa aw an hriat rual rual kha chuan ruahmanna zawng zawng chu an cancel vek a. Pathian aw a hriatna lamah chuanin Pathianin ti tura a tihna lamah chuan a kal ta nghal a ni. Tichuan, Makedonia ram lamah chuanin a kal ta a. Makedonia ram hi ram zau tak mai a ni a, Makedonia ramah khanin khaw hrang hrang a awm a ni. Entihnanin Mizoramah pawh khaw hrang hrang a awm ang chiah hian Makedonia ramah pawh hian khaw hrang hrang a awm a, chu Makedonia rama khawpui pawimawh tak pakhat chu Philippi khua hi a ni. Tichuan Philippi khuaah chuan tirhkoh Paula te chu rawngbawlin an lut ta a ni. Pathianin kal turin a ti a, tichuan Pathian aw an hriatna lamah chuanin ti tura a tihna lamah chuan an kal ta a ni. Philippi khuaah chuan an awm ta a, Pathian duh dan ang takin an awm tawh tihna a ni. Pathian remruat ang takin an awm tawh tihna a ni. Khalai te pawhin a kha in lo chhinchhiah dawn nia. Nakinah kan rawn let leh ang khalai khan. Pathian duh dan ang takin an awm tawh tihna a ni. Tichuanin rawng pawh an la bawl tan lutuk lo a nih hmel. A lan dan hian Bible atanga kan hmuh dan hian nikhat chu tawngtaina hmunah An kal ta a, tawngtai turin an kal a. Chutia tawngtai tur an kal lai chuan nula pakhat hi ramhuai ai en thiam zawl a ni, kha nula kha. Tichuanin an hnuah khan a rawn zui ve a nih chu, chu nula chuan a rawn zui ve a, tihian a rawn sawi ta a nih chu. Chu mi chuan, chu ramhuai zawl chuan tihian a rawn sawi a ni. Heng mi chhandamna kawng hrilhtu cheu hi chungnung ber Pathian bawi an nih hi tiin a au a nih chu. Chutiang chuan mi rei tak au thin a ni. An rawngbawlna kha a lo comment ve a nih chu. An rawngbawlna kha a lo puibawm ve tihna a nih chu. Kei hi ka ti thin a, khawp hmun rawngbâwl hian chhuak ta ila, ramhuai zawl hian, ramhuai zawl hianin e Mawia hi a rawngbâwlna hi a nung a, Pathian hriatpuina ngei a ni. Pathian tirh ngei ni ama thu hi awi rawh u tiin ramhuai zawl hianin min lo comment ve ta sela, mite bulah khan min lo sawi ve ta sela, ka lawm viauin ka ring a ni. A chhan chu ramhuai zawl meuhina khatianga min support chuan mite khanin ka thusawi khan awi duak duak mai hianin a rinawm a nih chu. Tirhkoh Paula hi ramhuai zawl hmeichhia khanin Pathian mi tirh dik tak a ni tiin a lo tlang au pui nih chu. Lawm viau awm tak hi ka ti a, Amar chu tirhkoh Paula hi a lawm hauh lo mai nih chu. Engvai nge lawm loh tih taka chu Bible ah a inziak miah lo va, mahsela rin dan deuh ka nei a, a dik ber chu ka ti chuang lo va, ka rin danah chuanin a rawngbawlna kha a hun hmain miten an lo hria ang a, Tichuanin dodalna kha a rawn chhuak ṭuk ṭuk ang a, rawng an bawl tak tak hmain rawng bawl hlei thei lovin khatiang dodalna avang khan an awm ang tih a hlauh avang te pawh a ni maithei khatianga intih lar vak a duh lohna kha. Tin, Kha ramhuai zawl khanin anmahni rawngbawlna kha a support tak tak avang a ni lo a, dodana rawn chhuak sela, a rawngbawlna kha ti thuan awp sela a duh vang zawk a, khatinga comment pe kha ni tih kha a hre chiang a hre chiang aniang, tirhkoh Paula kha a lawm hauh lo mai nih chu. Helaiah hian zir chhuah tur pakhat kan nei a chu, min faktu nazawnga te hi min hmangaihtu an ni lo. A nihna takah chuanin hmaichhana min fak dur dur tute hi kan hnung lama min sawi chhe leh tu hi ni duh khawp mai. Chuvangin helai atang pawh hianin min faktu na zawng lakah hian i fimkhur ang u tih te pawh kha zir chhuak thei la tha awm e. Hmaichhanah min fak a, min hmangaih a, min ngaina a, min duhsak emaw tih awl khawp mai. Amaherawhchu chu midang bulah kan chanchin a chhe zawng an han sawi leh chiah khan Rilru hian a duh em em mai nih chu. Chuvangin hmaichhan min faktu na zawng lakah hianin kan fimkhur a ngai em em a ni. Tichuan Tirhkoh Paula chu a lehhawi ta a, helaia a thusawi hi lo chhinchhiah kar ang che u. Tihianin a va hau ta a ni kha ramhuai zawla kha. Hmeichhia a ti reng reng lo. Hmeichhia a va ti reng reng lo ti hian a va address a ni. Ramhuai a kaw chhung ata chhuah thu ka pe che a va ti ta a nih chu. Hmeichhia kha va address lovin ramhuai kha a va address daih mai ni. Engvai nge hmeichhia kha va address lo a ramhuai kha va address daih niang kan tih chuan zir chhuah tur kan nei a chu. Kha hmeichhia kha amah mai chuan Misual a ni lo a. Amah thununtu ramhuai sual avang zawka khatianga awm a ni tih kha a hria a. Chuvangin amah hmeichhia kha va hau lovin amah thununtu zawk ramhuai kha va hau ta a, Ramhuai a kawchhung ata chhuah thu ka pe che tiin ramhuai kha va hau ta a nih chu. Unautu helaiah hian zir chhuah tur kan van ngah em? Kan kohhran member te hi kan duhthusamin an awm lo vang. Kan duh dan ang takin an awm ngai lo vang. Eng ang pawhin lo khawsa sela, lo nung sela, khatiang ang thil dik lo zawnga an awmna chhana kha sual Setana vang a ni tih hi kan va hmuh chuan eng ang pawhin lo sual mah sela chawhmei a tawngtai sak theihna hi a awm tlat mai nih chu. An tana chawhmei tawngtai sak theihna hi a awm tlat mai a ni. Amaherawhchu chu anmahni mihring kha kan va huat chuan a inngaih theih loh, a inkhawm ho reng theih loh, chhungkua a awmkhawm reng theih loh, aw pa leh fa han intui thlar hmak hmak thin te hi a va rapthlak thin em. Mihring leh mihringa sualna hi kan indawr tawn a nih chuanin A chin fel dan a awm lo. Zu bawi ah a tan na chhan. Ruihtheih thil bawi ah a tan na chhan. A tawng theih em em na chhan leh midang a rel char char na chhan a kha. Amah a thawktu sual Satana avang a ni tih kha kan va hriat chian phawt chuan eng ang pawhin lo awm rawh se. Hmangaihna a kuang kuahna hi a awm a ni. Hmangaihna a tuam hlawmna hi a awm a nih chu. Unau deuh hi kan mamawh em em kohhran chhungah hian chhungkaw tin ten kan mamawh bawk hei hi. Kan fate kan fanu te kan duhthusam in an awm lo, an nung lo. Amor chu unau te u, khatiang sual avang khan Satan hian chhungkua min then darh tir a tum a. Kohhran hi min then darh tir a tum a ni tih hi i hria ang u. Kan naupan lai chuanin ui hi kan insual tir thin a. Tihian ui hi kan insual tir a ti hianin an insual duh miah lo a tirah chuan mahsela tihian kan kan in nawk tir kan in nawk tir a, a tawpah chuanin an insual ta a, an inseh thi nung ta thin a nih chu. Ui khan tunge inhuat tur? A insual tir tu a kha min haw tur a ni. A insual tir tu kha min haw tur a ni. Amar chu an mahni leh an mahni kha inti thinrim a insual ta a nih chu thin a na. Unau deuh, Setana hian nang leh kei hi min inngeih loh tir a tum a, min inhuat tir a tum a, chhungkua min then darh a tum a, kohhran min min then darh a tum a ni. Mahse lo nautu he Setana thang hi i hre chiang ila, haw u. Kan member pui kohhran member te i in hmangaih ang u. Chhungkua hi hmangaihna in i intuam hlawm ang u. Setana hi kan inchhungkhur tin in haw u i tlawm tir ang u. A bumna thangah hianin kan awk ngun lutuk a, kan tang ngun lutuk a, kohhran a buai a, khawtlang a buai a, ram a buai nei hi. Chuvangin ho Setana hi kan inchhungkhur tinah, kan kohhran tinah hianin tihtlawmin i awm nawn tir leh ang tihin ka han insawm a ni. Tichuan, Tirhkoh Paula chuan chu hmei Chu hmeichhia ramhuai zawl chu ramhuai a kaw chhuata chhuah thu ka pe che an tih chiah chuan ramhuai chu a kaw chhung atang chuan a chhuak ta. Zalen a ni ta hmeichhia chu zalen a ni ta. Mara chu zalen a nih chiah khanin lawm viau awm tak a nia. Ramhuain a chhuahsan ta tih an hriat chiah khan mipuite kha lawm viau awm tak a nia. Amar chu Bible a inziah dan angin kha hmeichhia ramhuai zawla kha a ai en thiamna atang ten sum a la lut a, tikhan a pu te kha sum te kha a pe leh thin a, an sum hmun a hnar ber a bo ta, a tawp ta tih an hriat khan Mipui an rawn fuih pawrh ta a, tirhkoh pawl te chu an rawn vaw ta hrep mai a ni. A zalen chiah khan lawm viau awm tak mahsela dodalna a rawn chhuak ta ṭuam ṭuam mai nih chu. Zalenna a awm chiah hian Pathian hnathawh a lan chiah hian dodalna hi a rawn chhuak ṭhin. Lal Isua Krista i lal leh chhandamtu i pawm chiah hian thlemna leh harsatna i chungah a rawn thleng nghal ang. Lalpa tan ka inpumpek tawh e, ka nun pumpui hi Pathian tan ka hlan tawh ang tia thutlukna i siam chiah i zalenna thu i au chhuahpui chiah khan i thiante emaw i chhungte atang emaw thlemna i rin phak bak an tam hi i chungah a rawn thleng zel ang. Daniel-a thian pathumte ah pawh khan chu chu kan hmu chiang khawp mai. Daniel-a thian pathumte khanin, Aw Lalber, i milim siam chawp hi chibai kan buk dawn lo an han tih chiah khan engtin nge kha? Meipui kha a let sarei an ti sa rawh u tih ni kha. Pathian tana kan inpumpekna a thuk zawh poh leh Zalenna thu kan tlangau pui nasat zawh poh leh harsatna leh thlemna hi nasa zawkin a rawn kal dawn a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Thlemna chim phak loh khawpa rinna sang nei tumah an awm lo a ni. Tichuan mipuite chu an rawn kal khawm a, Tirhkoh Paula leh Sila chu an rawn vua a, An silhfen zawng zawng an phihli sak a, chu mai pawh ni lo, tan in chhungah an khung ta anih chu, rip chhungah an khung ta anih chu. Nichin a lo chhinchhiah ang cho ka tih ah khan let leh ta ila, a hma khan khawi nge kal an tum kha? Bithunia ramah luh an tum a, mahsela Pathian Thlarauin, Isua Thlarauin a phal si lo a ti a ni. Isua Thlarauin a phal lo va, Makedonia ramah a tir ta a. Tichuan Pathian aw an hriat avang chuan Makedonia ramah an kal a, Philippi khuaah an kal a ni. Philippi khua an thlen chiah khan tirhkoh Paula te kha Pathian duhdan ang takin an awm tawh a ni. Pathian ruahman ang takin an awm tawh tihna a ni. Pathian remruat anga an awm chuan buaina pumpelh awm loh tak a nia. Kha lai teh kha aw, a lo ngaihtuah ang. Pathian duhdan ang taka an awm chuan buaina kha pumpelh awm tak a nia. Mahse la ni lo. Vuak an tuar a, tan inah khung an ni ta daih mai nih chu. Unaute u, Pathian duhdana awmna awm hi buaina pumpelhna a ni lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Ni tam tak chu Pathian thu kan awi avanga malsawmna, khawvel hausakna malsawmna dawng thur thur e inngai tlat te kan awm a. 11 kan pek that avanga malsawmna dawng thur thur tura inngaih tlatna te a awm a ni. A dik tho ve, a dik lo ka ti miah lo. Amar chu a ni vek lo a ni. Pathian duh dana kan awm avang hian hripui te hi kan pumpelh dawn tihna a ni reng reng lo. Natna hi te hi kan tuar lo dawn tihna a ni bik chuang reng reng lo a ni. A nihna takah chuanin tun atanga kan helai tirhkoh pawl te atanga kan zirah phei chuan Lalpa tana an inpumpek nasat zawh poh leh buaina leh harsatna kha an tawk tam zawk a ni. Hei kan hriat angai. Unaute u, vawiini harsatna i tawh mek kha Pathian thu i awih loh vang a ni vek chuang lo. Lalpan i hmaah fiahna meipui a chhawp a, amah chu chiang leh zual hmuh tir che a duh avangin khatiang ang harsatna kha i tawk a ni tih te pawh kha i inhriat a ngai a ni. Nina takah chuan maw tuna hripui kan tawh te hi he hripui kal tlang hian mi engzat hian nge Lalpa au tih hi kan ngaihtuah ngai em? Harsatna hian mihring hi Pathian au lo thei lo dinhmunah min dintir a, chu chu kan tan a tha em em mai nih chu. Lalpa ringtu kan nih avang hian Covid 19 hripui ka kai dawn lo, ka kai thei lo tihna a ni lo. Hrehawm kan tuar ang a, natna te pawh kan tuar ang a. Chu chu ringtutena kan tawh ve tur a ni tih te tih kha kan hriat a ngai a ni. Tichuan Tirhkoh Paula te kha tan inah khung a ni ta a, vuak nasa tak an tawrh tawh hnuah tan inah khung a ni ta a ni. Amar chu he tan in chhungah hian ni Lalpa an hnenah a rawn inpuan tak ni. Engtinge kan Bible khan a sawi kha? Tirhkoh Paul leh Sila te chu Zan laiah tan inchhungah chuan an zai a, an tawngtai a, a ti anih chu. Pathian fakna hla an sa ta anih chu. Nihna takah chuan tirhkoh Paula te hi vui duh ni se lang chuanin vuina tur an ngah lutuk. Lalpa Bithunia ramah luh kan tum a, chutih kan tum lai chuan Makedonia ramah lo kal a min pui rawh tiin min ko a. I aw kan hria a, i duh dan ang takin kan awm a, mahsela enge kan tawh hi tunah hian vuak kan tuar a, tan inchhungah hei kan awm a, rawng pawh kan bawl hlei thei tawh lo, Lalpa hetiang hi min hetiang hian a mi min kaihhruai tia Pathian chunga vui kha a awl dawn lutuk a ni. Mahsela vuina pakhat mah an nei lo va, zan laiah chuan an tawngtai a, Fakna hla sa in Pathian an chawimawi a nih chu. Chutia harsatna karah lawmthu an han sawi chiah chuan Lalpa chu awm hle hle thei lo. Tan in chhungah chuan a rawn luh khung a, tan in kawngkhar ten a dawl zo lo. Lir nghing dur dur a tan in kawngkhar zawng zawng in insawi hawng a, an kut a kawl bun te chu a tla fai ta vek mai a nih chu. Aw unaute u, kan chunga harsatna lo thleng hi kan hriatthiam loh thil tam tak a awm. Mahsela lawmthu kan sawi miau chuan. Lalpa hi nasa zawkin kan harsatna karah chuan, kan harsatna tawhna karah chuan keimahni a rawn inpuang dawn nih chu. Ka ti thin a, tunlai hripui hi ka ngaihtuah thin a. Khawvel economics in a chhiatpui dan tura te chu ram hruaitute chuanin an chhia an ngai ngei ang. Nana tam tak an tawk a, sumdawng miten an sum hmuhna zawng zawng te thenkhatin an hlo a, tam tak an hlo a. An chhia an ngai ngei ang. Amaherawhchu he natna hripui leng avanga chhungkaw in inhmukhawm hlei thei lo ten chhungkaw inkhawmna an han nei hmel kan han hmuh te hian Pathian hnenin lawmthu sawi tur kan lo ni tih hi ka hre chiang leh thin. Bible hralh chhuaktu pawl ten he natna hripui a len hnua Bible an hralh tam zawk a ni tih te kan hriat hian ka va han lawm em. Lalpa hnen hian lawmthu sawi mai tur kan lo nih zia hi ka inhre chiang thin. Ni danga Pathian au ngai reng reng lo milar tak tak khawvel milar kan tih te pawn Pathian a han au a. Kan Zoram ngeiah pawh in tin atanga harhna thawm ri te khan an hriat te hi a va han lawmawm em. Aw he hripui hi an chhia a mi tam tak chuan kan ngai ang. Mahsela Lalpan kan thana tur zawkin ro a rel thin tih hi kan hriat a ngai a. Lawmthu sawi mai tur kan lo ni. Ni danga inkhawm tha peih reng reng lo te pawn biakina inkhawm an chak thu te an sawi chhuak tawh nia. Kohhran program lo hlut zia te khan hre chhuak a. Biakin lo hlimawm zia te khan hre chhuak a. Biakina inkhawm an thlak hlelh thu te an han sawi chhuak a nih chu. Pathian hnathawh dan chu ngaihtuah rawh aw. Kan hriat thiam loh lamah, kan ngaihtuah loh lamah hian a ni Pathian chu hna thawh thin ni. Chhungkaw worship kan han nei ho tel tel thei ta mai te, inhmukhawm thei reng reng lo chhungkua ten hriathripui hian min han hruaikhawm tih han hriat te hian a van lawmawm em. Pathian hnenah hian lawmthu sawi tur kan va ngah teh reng em. Unaute u, hetiang harsana karah Lalpa hnenah lawmthu kan sawi thin chuan Satan hian tih theih a nei lo. Kan chak tel telh mai ni keimah nei hi maw, kan chak tel telh mai a, ringtu hi a lawm miau chuan Satan an tih theih nei lo a ni. Amaherawhchu chu a vui a vui a, sawisel tur a hriat em em a, phunna tur a hriat a hmuh theih em em chuan Setana mizia a nei telh telh a amah khan. Thlarau Thianghlim tlawh pawh theih loin amah leh amah kha in kharkhip thin a nih chu. Lalpa neitu chu a lawm tur a ni. Tirhkoh Paula te chan hi han ngaihtuah deuh. Aw, khawvel thil tak chuan lawmna tur awm lo, vuak an tuar a, tanin chhungah an tang a ni. Mahsela vuina tur pakhat man hmuna Lalpa hnenah lawmthu an sawi a. Chu Pathian hnena lawmthu an sawi avang chuan Thlarau Thianghlim chu an hnenah a rawn inpuang a. Testimony thar an chhar chhuak a. Midang an bula lo awm tang vengtu ngei mai pawh kha a pian thar phah ta rih kha. Enge i harsatna tawh ka hre lo. In chhungkuaah i harsatna tawh ka hre lo. I ngaihzawng te nen harsatna tawh ka hre lo. I nupuiin a boral san mai thei che, pasalin a boral san mai thei che, fasual in nei a, in mang ang viau a ni mai thei. Tunah hianin nula leh tlangval te pawh kan hmangaih tak te nena inthen avanga rilru na ngawih ngawihin rilru na ngaih ngawih ngawih a awm I lo mai thei. Amaherawhchu i dinhmun atang khan Lalpa hnenah lawmthu an sawi teh. Tan a tha lo turin Lalpan ro min rel sak lo ni tih hriain Pathian hnenah lawmthu sawi la. Tichuanin chu chuan nasa zawkin Pathian a hmuh chian tir cheng a, i mimal nunah Isua Krista chu hnehtu ah a rawn tang leh dawn a ni. Kan mimal nunah Setana hi tih tlawmin awm sela, kan chhungkaw tinah Setana hi tih tlawmin awm bawk sela. Haw u, lawmna nen, hlimna thar nen kan Kristian nun hi i zawh zo ang u tiin kan insawm a ni. Pathianin kan thusawite kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.